Welcome to PC Shah's channel. Min lo nghak rawh. Ziaktu films in fim a teh. Kum 26 kha ni tain ka hria. Chumi ni chu Uaime Day a ni a. School chawlh te nih bawk avangin kan chul lamah sawhthing to zawng turin keimah chuan ka kal ta a. Intihhlimna lampang hi ka ngainat vak lo avangin mahni ram lama han te rek rek chu ka thlahlel ve ni. Kan huan hi kan khua tanga darkar khat kal vel a ni a, a hlat vak lo avangin chawfun pawh keng lem lovin ka kal a. Kan huan chu ka zuk thleng thla a, kar kal ta mai a ka nu leh pa te nena sawhthing kan chawh tum a, a to zawn tur hisap rana ka hmaih luih te lai tura kal ka ni vangin a phur pawh ka phur hle. Faifuk rut rut pahin ka chaw a, ka zai pah bawk a. Hla lampang hi mi sak ang ang chu ka hriat ngai miah lo pawh. A thluk ka hriat chuan a thu hi ka duh dan danin ka phuah chawp mai thin a, zai ka peih hle. Mahse ka thiam dan hi dangdai deuh thin avangin hla lungrun deuh pawh fiamthuin a chhuak zel thin. Chumi ni pawh chu ka zai nasa leh pe kher mai. Oi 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 lal tak ka chhai na nge ka di neih chu an sawi van tlang kara leng an ti tih pahin ka oi duai duai a, a nuam dangdai riau mai zel. Zai khek dur dur chunga darkar hnih dawn ka zawn ngar ngar hnu chuan kg sawm dawn lai chu ka cho chhuak ta reng a. Tlai hlau ran chunga kal ka ni bawk a, darkar chan ve dawn ka chawlh vang vang hnu chuan hawn zai ka rel ve ta a. Han kir leh lawk ila, kan huan hi kum 24 khan midang tam an man zawkin kan lei chhawng a. An sawi dan chuan a neitu hi putar kum 60 mi vel tawh mahni a khawsa chhungkhat hnai vai nei tawh lo niin an sawi. Kan lei hi chuan a neitu hmasa zawk atang chuan ni tawh lovin midang hnen atangin kan lei chhawng ve leh tawh a ni. An sawi zel dan chuan chu putar chu thawhah nei thaw hrawk hrawk thinin an sawi a. A dam lai pawhin a inbul hnai velah chuan naupang te pawng kal thang ngai meuh lo a ni. A thih hnu thleng pawhin a in leh velah chuan thawm an hre thin a ni awm e. A ram pawh chu mi hrang hrang ka tanga kan hriat dan chuan a veng tlat thin an ti. Mahse chungte chu kum 10 kal ta mi daih tawh ni wangin thon thu ang lekin kan ngai thlaliam puat thin a, lo awmah pawh kan ngai lem lo. Ti chuan ka haw ta chu thui pawh ka la kal hmain ka hnungah hian min zui tu awm tlat hian ka hria a. Ka ngaihtuahna mai mai ah ngaiin ka kalpa ngai chuan ka kal zel a. Mahse ka han kal tan leh chiah chu rum deuh hawk thawm hi ka hre leh a. Ka han hawi le ta engmah lah chu ka hmu chuang si lo. Ka awm a nuam lo tan a, ka hnung lam pawh ka hawi let ngam tawh lo. Keimah chauh ka ni lo tih ka inhre ta. Mahni in hnem mawlh mawlh pah chuan ka kal zel a. Ka hnungah chuan thawm pawh chuan mi rawn hnaih zel a, a rawn rum chho ve dut dut mai. Thla ai ang koh te kha ka rilru a rawn lang uar uar a. Hetiang hunah hi chuan hlauhna inhneh tir lova awmpa ngai a awm a, hma lam pan tlat tur tih kha ka rilru a rawn lang a. Thlanbawl tuam chung chuan hlau lo angin ka kal lui tlat a, mahse har tak a ni. Keimah leh keimah chu hlau lo tur chuan ka infuih sauh sauh a, pangai thei tur ang bera awm chung chuan ka kal zel a. Mahse ka hlauhna chuan min hne em awang chuan vawi leh khatah kan tlan ta thut mai a. Chuta aw thum teng chhur mai hian min lo nghak rawh a rawn ti ta mai a nih chu. Ka mur chhuak vek a, ka tap lo chauh tawh. Reilo te hnuah chuan ka han ding zawk a, hnung lam ka han hawi let chu engmah ka hmu lo. Chuta ka phur chu ka vuan lawk a, nghet taka chelh chung chuan ka tlan ta vak mai a, khua ka luh lai pawh ka hre lo. Ka han harh meuh chuan khaw tawn tirh chawlh hmunah chuan min lo bial laih laih chu niin. Ka harh hnu chuan ka thil tawn te min zawt a, ka hlau em awang chuan engmah ka sawi duh lo. Mahse thil ni thei awm chuan ngaihruat thiam vek tho mai. A chhan chu kan ram chungchang hi keini ai maiin an hre chiang zawk a ni. He ka thil tawn hi ka chhungte hnenah kum tam taka vei hnuah ka sawi chhuak chauh a. Chutia ka han sawi chu ka nu leh pa te leh ka unau te ngei pawh chuan an lo tawng ve theuh tawh chu niin. Ka chhungte thil tawn hi ka han sawi ve reng reng ange. Ka nau sawi danin, Ka nauin he thil a tawn lai hian hmun danga ka awm bo avangin a thil tawn hi ka hriatpui ve lo a ni. Sawi tan ang. Inrinni ni a school chawlh a nih bawk avangin huanah kan kal a, fur a intan tawh avangin kawng pawh hnim ve tan tawh. Ka pa chuan, Kawngka rawn sam pang e, lo zu kal tawh u, a ti vangin ka nu leh ka u leh ka naute nen chuan kan pathumin kan lo zuk kal hmasa a. Thlam kan thlen chuan thu hahdamin kan khek chel chul a, kan thlam hi kawng an lawka kan sak a ni a, a bul velah chuan thing pawh ding ngir khup a ni. Chutia kan bengchhen viau lai chuan kan thlang lamah chuan titi thawm kan hria a. Kan huan thlang lampangah hian midangin huan an neih ve vangin anmahni ni turah kan ngai a, kan ngaihven teh chiam lo. Mahse, eng emaw chen kan ngaihchan hnuah pawh an rawn lang thei ta reng reng lo mai a. An thawm lah chu thlam bul lawk lawk an rawn thleng angin a lang a, a reh leh daih zel bawk si. Ka ngaihṭha lo chu ka va chhuak a, ka en vel a, tumah ka hmu reng reng lo. Thlamah kan lut leh a, a ngai teh bawk chuan thawm chu rawn awm leh thin. Chutah ka nu chuan, Ram mi an nih dawn kha, engah mah ngai duh suh u, a ti ta a. Mahse kan hlauhlawm em avang chuan ka nu chu kan tawngtai tir ta ringawt mai a ni, tiin a sawi a ni. Kan huan hi sawi neuh neuh a tam khawp a, an sawi ang em em a hlauhawm pawh lo ni lo mai thei a, mahse eng emaw ni tak chu awm tih tlangkam titi tang hian a hriat thei a ni. Ka pa tawn ve thung. Ka pa hian silai che lek ngai lo va, mahse hlauhna hi pianpui ve tlat lo. Ama sawi dan takah, Ka cho ngai lo va, mahse engmah hi ka hlau ngai lo, a ti thin. A ram lamah hian kar tluan hian a riak deuh chawt thin a, sawi tur pawh nei nual. Mahse engmah hian ka thin a ti phu ve ngai lo a ti. Mak tih chang erawh a nei ve tho thin. Vawikhat a riak leh chu huan kawng hi lo hnim deuh tawh ni awm e, ni her bawih thlengin a sam ta a. Chutah thlam a chho va, thlam a awm lai chuan tawng ri nak nak thawm leh thil sam buan buan thawm hi hria a. Kan thlang lama huan nei ten nih ringin kawng lam chu thlir a. A ri chu rawn hnai tial tial a, mahse thlen tik ni awm thei si lo. A rawn thlen dawn chiah hian a reh daih zel a ni. Kan pu tara kha nih dawn chu le, a huan hi la rawn ngaihven ve reng thin a, a ngaihthat thlak phian mai, a ti ta ringawt a ni awm e. Kan huanah hian zan khat thil thu ah kan balhla kung leh thingfang hma kung, kung za dawn te hi nghal chang chetna hnu hma tih hriat reng hian a lo tlu rum thin a, rilru na duh khawp mai. Ka pa hian kar tluanin a veng thin a, chawlhni zan pawh ni se inkhawm banah veng turin a thawk chhuak leh mai thin. Silai a che lek ngai lo va, chem tum nem ringawt zuk kalin thlamah meite zuk chhem a, thawm a zuk chhuah vak thin a. Zanah dar 12 hnu lamah te rawn haw leh chauh thin a ni. Thang pawh vawi duai lo kan kam tawh a, thang chu lo per ziah a, mahse awk ngai lo thung. Ramvak ho pawhin kah tumin vawi eng emaw zat chun chang tawh a, ka kap tia tang huai deuh deuh te pawn awm nawk tawh. An kap hliam a, a thi thlauh hna kai rawng keng hial te pawn awm tawh nain han chhui zui tak tak chuan a hniak an hlauh leh nge nge thin. Vengtu nei a nih hi kah mi ni lo, an ti a, an bansan leh nge nge thin a ni. A kum a kum tel teh meuh he nghal chang hian min ti buai reng a. Mahse mak deuh maiin eng emaw ti lai khan a reh hmak a, tun thleng hian a rawn inlar leh tawh lo. Sawi neuh neuh tam viau mahse kan ram hi kan hralh chuang lo a, tik thing te phunin huan atan siam tawh lovin thing te kan zuah a, tunah chuan rampui ang tak tak niin thing te ngir leh khup tawh a ni. Aizawla kan insawn tirin ka chhungte ka bel a, an awmna hi quarter a ni a, a chung hi office a ni nghal bawk. Office ah chuan security te hi darkar 24 chhung an duty thin a, a hnuai maia awm kan nih vangin ka han leng thin a, zanah pawh rei tak tak thleng guard nen chuan kan titi thin. Zan khat chu kan thil tawn chungchang sawiin kan phul hlut a, a riahna office ah ngei pawh chuan thawm a hriat thu te min hrilh a, ka beng a verh ta zar mai. A thil tawn ama sawi dan angin han sawi tai la. Thlahrang hi ka hlau ngai lo va, ka tawn pawh ka ring ngai lem lo. Mahse ramhuai thung erawh hi chu a nawm tak tak ka rin avangin tawn ka hlau hle thung. Zan khat chu chhun lama ka hnathawh hah deuh avangin ka night dawn bawk nen tlaiah chuan ka zu down zuai a. A phur tawk lekin ka kai a, ka awm dan chu nuam tawk hle bawk. Office ka thlen chuan tlai dar ruk vel a ni tawh a, ka tih dan ngai teiin uai uaih ka chhum a, ka ei zawh chuan TV en pahin zial ka zu veng veng a. Office chhungah hian ka riah mai thin avangin kawngkhar kalin thutthlengah ka thu a, ka chau deuh bawk nen ka lo chhing sek a. Mumang ka nei ta a, ka mumangah chuan thil dum lian pui hian min lo thut bet a, ka lo tal vak vak a, ka tal nasat luatah ka harh ta hlawl mai. Ka mumang emaw ka tih kha ka han men chuan thil dum lian pui hian min lo thut bet tak tak a, au chhuah ka tum a ka thei si lo. Ka tal vak vak a, ka tal chhuak thei bawk si lo. Ka thlanin min bual huh vek tawh a, a hmel hmuh hram ka tum a ka hmu thei bawk si lo. Ka rilru chuan khawngaih taka min kalsan hram turin amah chu ka ngen mawlh mawlh a. Ka hlau lutuk chu ka thi dang a, ka harh leh chuan zing a lo ni tawh. Hemi zana ka thil tawn atang hian ka nun ram a chau zual a, ka night dawn pawn harh fim chuan ka ngam meuh tawh lo a ni, tiin min hrilh bawk a ni. Naute tap thawm te hi kan hre zeuh zeuh thin a, kan awmna piah chiah quarter luah ve tho te chuan kan awmna hnuaiah chuan a hma awm hmasa ten naute hlam zui an phum tih mi kha atang an hriat min hrilh chhawng ve leh a, tin engah man ngaih tawh loh thu min hrilh bawk. Naute tap thawm kan hriat atang hian ka nutei chu amah in inah awm ngam meuh tawh lo bawk. Mass hmang turin ka chhungte chun khua an zin vek a, keimah chuan quarter chu nghak turin min ti a. Security guard pawh chuan office chawlh te nih bawk avangin leh a hnuai lawka awm ka ni vangin an khua mass hmang tura haw duh ve bawk si a, tlawm ngaihsak turin min ti a, ka lo aw ve mai bawk a. Mas leh kum thar inkar a ni a, office ah chuan puan phahin ka mu veng veng a. Chutah khawpui a rawn ri dur dur a, current a thim zui. Ka thiam loh ang ang chuan aw hliah khuh tu tur awm lai chuan ka theih tawp tawpin chhak tiang kaw leng zun zamah te khian hmangaihna a awm lawm ni? A awm ngei e, tlang tin, mual tin, ruam tin, veng tin, kil tin, khawi tin atangin tih pah chuan nui vur vurin ka ke vawrh kang lawp lawp chung chuan ka zai a. Chutah ka inngaihtuah lungrun a, ka di hlui te hre chhuakin leng dang min belh san mai hi ka tuar zo lo. Nang ngai reng reng hian luaithli ka nu leh thin, tiin ka insut hlup hlup a, ka awm dan chu ka inten kher mai. Ka zai chauh em avang chuan hriat loh karin ka lo muhil daih mai hi lo ni a. Tukverh inkhar ri thuai chuan min ti harh chiang hle mai. Current a la thim reng avang chuan ka phone light chuan ka han en kual a. Chutah herhsawp chu a main a lo lir teng teng. Ka hmu chiang bawk si a ka khur ti tih ta mai. Thli thawt avanga lir thei chu ni. Mahse lo lirna lam chu tukverh a inkhar tha ropui si. Chutah le. Bathroom lamah chuan naute nui ri ker ker thawm ka hre leh ta. A chang leh rawn insut leh hlawp hlawp thin. Khur dur dur chung chuan bathroom lam chu ka pan phei a, engmah lo awm lo. Mahse tap chu lo in on ringawt mai. Ka off nghal a. Bathroom a ka awm lai chuan bathroom kawngkhar chu rawn inkhar ri thuai mai le. Hawn ka tum pawn ka hawng thei ta reng reng lo. Ka khur nasa tawh lutuk chu ka phone te ka thlauh thul. Room lamah thung chuan thutthleng in hnuk ri thawm te, a khat tawk a nui ri ker ker thawm te ka hria a, ka bing mup mup hi ni mai. Vawt viau e ti lo chuan ka thlanin min bual huh vek tawh. Phun bul bul thawm te leh a khat tawk a na tuar ṭe ri vawng vawng thawm te chuan ka beng an luh chiang ngei mai. Ka mumang ni se ka ti ni. Ka hlauh em avang chuan ka tha zawi vek tawh a. Mahse chutia awm reng chu tha dawna ka hriat loh avangin kawngkhar chu bathroom a chhuat nawhna fawng chuan ka chhu vak vak a, a kha tawkin ka chum ri bur bur bawk a. Chutah vannei a siamin current a rawn eng ta hlawl mai. Bathroom kawngkhar pawh chu ka chhu hawng thei ta bawk a, kawngkhar pui chu hawngin pawnah ka tlan chhuak a, khua ka nghak var ta ringawt mai a ni. Hemi ka tawn hnu hian thla hrang lampang an sawi hi chuan ka ngaihven thin em em a, thawmawmna leh hrang an sawina hmun te hi fiah ka chak tlat zel bawk. Ka dawihna em em hi ka hre lo va, mahnia ram lamah pawh tal thin leh thil danglam tawng chak ka nih vang nge pawh ka hre lo, tiang lam hi ka hre theiin ka tawng thei riau mai. Mahnia lo a ka riah chang te leh ram ka kal chang te hian tawng lei la aw ka ti thin. Ka hlau lo lampang ni lovin a dangdai ve riau a, ka tawn laia ka awm dan te hi record ka chak tlat zel a nih chu. Ka intih maksak duh vang pawh ni lovin hlau hlawpa han awm te hian ka rilru ti zau thau tlat si ni. In ni ve em?